Mizo footballer kan hre theuh ang a Isaac-a leh a bialnu Margaret te kha khanin a bialnu Margaret khanin Lunglei district Thaizawlah a nu leh pa te chenna camp refugee camp kha thli an nuai vak mai a tiangin video in a rawn ti lang a ni Margaret-i hianin Isaac-a pawh a rawn lang tel nghe nghe a khutah a inkhelhna lamah la chhuk lo a nih hmel a ni a rawn lang tel ve a enchhin lawk ta ila. Hello hello i dam tha em Margaret ka ni a tunah video reaction pakhat ka ti duh a eng video e nih chuan he ah eng nge keimah nu leh pa awmna Lunglei Thaizawl camp mah hi tunlai hi chu i hre vek dawn thli tam lutuk a. A nu leh pa awmna Thaizawl Lunglei district an camp ah khanin thlipui an nawi chiam mai a a inchung te pawh la nasa a ni zanah pawh mu thei lo khawpin inchung te pawh thenkhat phei chu la nasa a a tam zawk phei chuan muhil thei lo a ni zanah pawh. Tawh Mizoram ah hian chu thli tam a ruah sul a hrehawm lutuk a hi khawpui ah pawh hrehawm lutuk in kan awm a tunah a nu leh a pa awmna Lunglei camp ah Thaizawl camp ah chuan ih thli tam lutuk a anmahni chu eng nge kan ti dawn hi bamboo in kha in kha a sak a maw ka kha thli tam lutuk vangin in kha a vai in. In eng nge kha a chungah hetah a ti nak kha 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 a vaiin thli ni kha a la vek kha kha mi video kha ah kan en rual dawn nia aw lo en ve lo aw hi hi nia kha kha in kha en rawh thli tam lutuk a maw in chhung kha a vaiin thli ni kha a la vek a anmahni tah kha maw hrehawm dawn lutuk. Naute khi naute khi ka khawngaih lutuk a ka lut ve lo. An insak ho hi dap in a chung rangva leh eng nge kan tih ang silpaulin ang te kha a ni deuh fur a khatiang kha a nih deuh fur avangin fur ah hi chuanin hetiang hi chu thli tamna ah phei chuan hlauhawm leh zual thin a hei an awmna hmun lai hi tlang lampang a nih hmel a thli tamna. hmun a nih a nih thla a a nih thin avangin tlang lampang hi chuan a hlauhawm thin a ni fur ah hian thli ah hian a rawn thawk tawh thin bawk si a. Khi video khi ka en a khi Aizawl camp tak a nia maw khi khi tam a maw in vel kha khi ni lo vek a khi khi. Mau in a sak a nih khi khi mau in a sak a nia maw khi tam chuan hrehawm lutuk eehh khi eehh a lo Kha pawh kha a chung a lak lai kha kan hmu ang a han riah leh ngaihna kha awm lo hrim hrim thenkhat tan chuanin an inchung a lak phei chuanin a nu leh pa te pawh hi an him nge him lo kha a rawn sawi chiang lem lo a. A inbe pawp thei lo nge ni kha lampang kha hriat a chauhawm tehlul nen a rawn sawi lo a nu leh pa te an him nge an him nge him lo tih kha an him lo tih kha. Hei hi kha chu inchungah chuan a awm thei tawh dawn lo a tiraw siam tha leh a ngai tawh dawn ni hi. Hei hi thing khi en rawh thli tam zia khi maw thing thing hi move khi en rawh. A vaiin a la vek tawh si ni maw? Khi khi pawh a la tep alawm. Fur hun lai a intan dawn chauh a ni a hei fur hun thli nen ruah nen a thawk tawh mai thin si a chuvangin an in pawh hi tha deuh zawk leh changthlung deuh zawk a sak that sak te pawh a ngai mai thei a ni a chhan chu fur pui hun hi chhiatna hun chhiat. Chhiatna tam hun a ni a ti mai ang tawng haw thu suah chuvang an insak dan te an en hi chuanin fur in tan dawn chauh ngaihtuah phei chuanin chhiatna tam tak an chungah hian a la thleng lo ang tih pawh a sawi theih lo a ni fur tak tak ten hma hian hetiang hi an tawng tawh a ni a. Hrehawm dawn lutuk hi camp ah kha maw tiang khi chu hmanah chipei a awm nak inah kha ania a zia a maw tunah hi mau in a sak in vel kha chu khi khi tiang vel kha chu a zia lo hrim hrim. Hemi video hi Ka hmu lawk a ni chuan chu hetah camp ah chuan hi eng nge a hrehawm lutuk a hre em in vel kha maw ih ruah sul phei chuan eng nge ruah sul phei chuan thli tam chuan maw camp hi chu awmzia a awm lo keimah nu a nu in kha maw a nu in pawh hi a chhungah a chhung kha eng nge. A chhungkha thli nih a la vek a maw? A nu te inchung pawh thliin a lo la tel ve a nih hmel a a sawi dan hian in a rawn sawi chauh a hei tawp lampang ah chuti anih chuan in an in te pawh buaipui sak a ngai maithei a ni hei a bialpa hi a tih a tih tir maithei a ni Margaret-i hianin. A lo vek a, inchungah pawh zan zan dat khat velah kha an ti a maw, a chungah pawh tumah a mu thei tawh lo a, a huh vek a, puan eng nge puan vel pawh a huh vek a maw, khitah khan thing in kha chaw vel an sum a maw, thing vel kha kha a huh vek a, engmah a siam thei lo kha tiang kha a awm a. A tawng dan hi a nuihzat thlak a lawmawm amah hrim hrim hi a nuihzat thlak a lawmawm a a hlimawm hmel hmuh hrim hrim pawh hi a thil sawi dan vel hi ngaihthlak a nuam a a thil sawi kan ngaihthlak tawh hi chuan kan hlim veng veng zel a ni chuan chu thil lawmawm deuh hi tel thin a tawng mizo tawng a hmang tha thei lutuk lo lai a mizo tawng hmang tha thei lutuk lo mahse hetia thil sawi dan vel hi lawmawm a. Khawngaithlak lutuk hemi video hi mi video hi lunglei thaizawl thaizawl camp a ni a mahse hei mi camp chiah a ni lo a camp chu tam lutuk a refugee camp chu tam lutuk a camp zawng zawng ah pawh maw hi tih ang harsak harsat nak hi ahh an tawng an tawng ve vek dawn a maw hemi chu video ka nei a hemi chu. Video hi ka lo react ve a nih hi ka lawm lutuk min en a ka lawm lutuk aw.